tu ma chuan khovel ki bom thina setana bum koi ase in thana ka sangi zai pui ka zai ngai lo su sima pathian ne nge ngol ta ka dil thin ni I fakla sa kai rong boli ka sa ka ti sina pathian ne ti thei lo nei lo sia tu ma lang ni ka sia aro pui ka tia tu wang chu ni kan pathian ni aro pui ti thei lo nei lo ni kan cha thung kan ba chu eng ti ka ma ane kan theng lo kan no mang a kan pan hi ani chu na tu to ka ni ti ha a soi ma sa tu ni pathian ro pui nan tu nge ti na kan sang e a to ba te ni bu ka la me go yo
Paro Pirosin, Lama.